Pathian thu hi Pathian thawkkhum a ziak a ni a, chuvangin ringtute tan chaw tha kan thlarau nun thanlenna tura pawimawh a ni. Mihringin kan thanlen tura chaw kan ei a ngai ang bawkin nitin Pathian thu hi kan lak luh a kan ei a ngai thin a ni. Pathian thu hian thil tih theihna ropui tak a nei avangin sual hnehna atan a tha ber a, i nuna phurit te, i rilru ha leh hreawmna te tidam turin a tanpui thei che a ni. Pathian thuah hian chatuan nuna thu a awm a, nun nei lo ten nun an nei a, chatuan nunna an chan theih nan pek kan ni a, chatuan nun kan neih theih nan Bible i chhiar thin ang u. Ni khatah bung khat tal chhiar tum ila, Bible chang te hi a tam thei ang ber i thinlungah khawl khawm thin ang che. Rilru hrisel, taksa leh thlarau damna kan chan theih nan Thalai ten Bible i chhiar uar sauh sauh ang u. Rilru hriselna tur hian khawvel mithiam, psychotherapist kan tih te, psychiatrist te chuan thil chi hrang hrang min hrilh tur an nei ang. Chung te chu hnual suat tur a ni lova, tangkaina tam tak an nei a ni. Amaherawh chu rilru hrisel tak nei tur chuan ringtute tana pawimawh em em chu tawngtaina a ni. Tawngtainaah chuan Pathian pawlna tak tak a awm a. Tawngtai tak tak thin mi rilru chu a hrisel thin a ni. Eng dinhmunah pawh ding se lawmna leh thlamuanna mak tak tawngtai mi chuan a nei thin a. Chu thlamuanna atang chuan rilru rilru hriselna leh midangte tana inpek duhna te thlamuanna mak tak te a lo awm thin a ni. Pathian thua kan hmuh ang hian Pathian pawl thin mite chu mi rilru hrisel leh mi hlim tak te an ni thin a, hlim leh lawm em em in an awm thin a ni. Philippi Bungli chang sarihah chuanin engkimah tawngtai leh dilin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm rawh se. Tichuan Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang cheu tiin Pathian thuin min hrilh a ni. Kan ngaihtuahna, kan rilru hi a hrisel theihna tur chuan Pathianin a ven tlat a ngai a ni. Chu Pathian ven tlatna leh rilru hrisel kan neih theihna tur chu tawngtaina hi a ni. Khawvel hriata motor company lar tak mai General Motors kan tih a, an chief engineer Charles Kettering-a chu tihian an zawt a, I kutina a thil tihah hian enge ropui ber ang? tiin. Chu engineer ropui tak chuan, Ka kutina a thil tih ropui ber chu ka kut pahnih suih a, van lam ena Pathian hnena ka tawngtai kha ka kutina a thil tih ropui ber chu a ni, a ti. Tawngtaina hi nun hlimna leh rilru hrisel kan neih theihna tur atana hmanraw pawimawh ber te zinga mi a ni tih kan hriat a pawimawh hle mai. Kan hlim lai te, kan lungngaih lai te, harsatna hrang hrang kan tawh lai pawhin Pathian hnenah i kun ila, huatna te leh itsikna te, Thikna te leh manganna hrang hrang kan chungah a lo thleng thin a ni. Chung hunah pawh chuan Pathian nena sawi duna, Pathian nena titi tlanga kan manganna te Pathian nena kan bun ruah hian rilru hrisel Pathianin min pe thin a ni. Rilru hrisel i neih theihna turin Pathian hnena tawngtaina leh Pathian pawlna lo theihnghilh ngai suang che. Lalpan malsawm che rawh se.